min thei hil su ziak tu zaski mar alwal hliam ladam chiang lo in tuam bur chung chuan ruaite chu an sitting room sofa chuan amuzala engemo ngai tua ding takane yani ti amela chuan a riat theya ruaite hi au remruatinen chawa khosani in ama hian college kalmeka awero chuan Aizawl hospitala nurse na athok ve mek bok accident to awangin car ni zet chu au thona hospitala chuan omin nataka alua so awangin van duai thlak takin a riat na then khat chu a hlova au chuan baika a accident awanga chutianga omta ni ti chau chu a rila engtia accident nge ani a engti tura kal nge ani ti le ama in nge akala a thian tenen ti po engma a shelo a ula chuan a zep thlat sia chutia a thut reng lai chuan an kong khar chu an ron kikri kar kara ruaite chuan tunge ni hreturin kong kalam chu awa hoi ve vata auin kongka hon chuan ruaite thian te chu ron lang hlolin a thian kom ngei fal deute fela Mary le Belinda te chuan maron ruain an thian dang te chuan an ron zui ve poka hospital atanga achuak chu ron lompui an tum hi aloni a ruaite po chu a hlim kher mai hospitala a omlaya an kan mumal man lo awang te chuan thupa an han choi liam liama ruaite an a riat na then khat a hlovani ti an riat lok to awangin min ria em tunge kani le ti in an han zot fiam hloma ruaite po chuan riat lo alo nei ve nual mai anin kom thin dan te soi hovin an hlim dar dar hle a chuti lai chuan a thian te zinga mi Mary chuan thutak zet mai hian ani kha om ve se kan kimanga anuam fam kim tur aron ti chuak ta phonga an tong thom le hlim nui thom chu are ngal thiap mai chuta Belinda chuan ron ngok zau pa a han signal zeu ta ka chuan Mary chu in thiam lo ti riat tak mai hian nuailam abi tarenga chutia an ngoi reng lai chuan fela chuan an boruak chu hrethiamin an ril rulak pen nan an eitur ken te chu ei an rota nile ngin anin koma hlimpo an hlimtlang khop mai chuti rual chuan ruaite chu kimlo riau hian ain ria a thian te chu a han en kual vel thina a riat fu thei silo a hlimna king bai tak chuan tue mo chu anga yani ma se angai bera po chu a he thei silo ti chuan alo tlai tak deu nu chuan a thian te po chu an chin dar ta hloma a thian te an hodar nu chuan ama chau chuan angai tuana bok chu a kom le tamel mela alo mutlu sek ni turani awin zanri ei tura aron ko thoma chuan a hara chak lem lo tak chung chuan a han e ve rama zanria te anei kham nu chuan a ruma phein a phone khumalo let reng chu a han lek kanga a accident puiwang po ani mai thei anung theilo a screen tela chu akhiruak maya a u chuan phone thar a lei sakna a phone hluya chuan a riat chua zo tak lo anun hlui tam tak a om don ti a riat awang chuan pai mai phallovin asiam thei takin ti in ada thata a ni te chu an liama a accident atang chuan thakhat lai aliam veta ni khat chu a thian ten an college semester exam cholom nan ti in choi khom an rota ruaite po chu telve turin phur takin achuak ve a an choi khom na tur mun awa thlen chuan adin mun hrethiam takin a thian te po chuan an lo lom thiam hle a ama poin nuamati viau nge nge a thian then khat ten a riat na hlowa wanga a riat hlei thei to lo te
a riat chua le thei nan tia an nun hlui nui za thlak tak tak an soite chu an nui pui le dar thina nakin dewa chuan tui in tura chaukalam apan chu eirong lo bol mek tu a mei chian te pani ti chuan abeng aver dewa wangin vapo mai lovin an thu sei chu alo ngai thata zoka pakhat chuan oi chiani ente ruaite hlim zia so hlim taka anui te son ke chu ka khongai thlat asiat na te a hlo boxia ani kha a thei ngil tak chu ani om sia tiro ati chuan pakhat zok chuan nia khongai thak takani ma se le lama chuan asiat na hlo te hi alomom zoka sin nilo se she om ti in ain dom kun reng om sia tuna te hian kan zinga hlim takin a om ve kher lo mai thei boka a han ti le a chuta pakhat zok chuan engpo ni se pathian rem ruat dan hi chuwa kan she thiam phak ve lovani hi ti pa aron le hoi chuan ruai te lo ding reng chu a muthuta a phudeu zok nge an ngoi dun reng ta ka chuan ruai te po tui inin sitting room lama chuan a pheisan le maya maktiviau ma se azot zui du lem lova a chan chu atir te tangkhan a u point alaka chuan zepane yani ti a hredai to a enganga na sa point zot ma se a hril du miau lo awang chuan zo lui atum to lem lova ama zon chua chu atum ta zok ani choten ei kham nu chuan om khotlai lovin a ho tawata ina thlen chuan a u hnena an accident na muntal hril turin angen ta topa atir chuan hril du lo viau ma se hei chau hi ka zo tang che thil dang chu engma ka hria tangai lo kan accident na mun chau chu min hril ro tia angen na sat ema wang chuan a hril ta a atu ka chuan ma taka athova a phone chia ada that chula chuakin ain siam mol boka ain siam zo chuan akal na turpo soilem lovin a chuak ngal daya vengle vengin kar kongre rui maya chuan ama in ateya enge motal a riat chua in be sein kongpui omdan te chu han thlek le ngial thina ma se engma a hre chuak thei silo beidong takin kong thlang lama thutna oma chuan thun nokin angai tuana rama bok chuan a cheng le ta angai tuana akal thui ema wang chuan abula nula pakhat loading rengpo chu alo kallai om reng a shelo chu nula chuan o a han thian khara ruaite chu a phudeu zok nge nula chuan nangma chawin engei ti renga tia aron zo chuan a engma tilove ka thumai mayani e ti in alo chang maya chu nula chuan ilunga valen melve tia a han fiam zauta ka chuan ruaite po angai tuana ramatanga ron har chuakin nui suk chung hian ilo kala kalung le na re ngal ve kalom a han tilet ve khawa ruaite ril ru chu ala peng po animana antiti zela anin kom hlim ta phiana amunu angria vashiatna aneya ma se a he chuak thei chia tolova amingte a han zota chunula chuan kimkimi ani thu a hril ve mai boka ruaite chuan mak tak mai hian kimkimi nen chuan inzomna enge motak an nei hian a hretlata apangking bo to nu mule ang mai hian ain nga yani chulai muna akal chan a chan china hriat ang a accident na mun ani thu tele enge mo hriat chua adua wanga kalani thu te chu a hrila a uin alaka zep a hril du lo thilte hriat chua du wang ani ti tenen lam chuan a hril ta veka chunga thil hrilte chu kimkimi chuan ngai nom ti tak hian alo ngai thla a
nakina chuan helai hmuna hian engei ti in hruai te chuan a han zot ve a kimi chuan keipo helai hmuna hian ka hmangai deuh mai ka chana ama ka ngai chang hian ka kalfo thin ti in amit tui hruk pa chuan a han chang ban deuh chapa chutia trap titia a han om ta mai chu hruai te chuan a ngai na hello zet hian a kut chu a han von sak ringota isoi hre chuan soi kherangai lovania ati rual chuan a phone chu lori in a han en chuan a u aloni tinge zingkara ilo chu abo daya in check up le ni turani thu nimina ka hil vek chekha khongei om ron ho thuairo phone atang chuan aron tivin de uhlara chutia awin aron phone ta ka chuan hre tak chungin kimi chu a ho san ta a in check up zo chu a u duty na warta chuan avakala a u le mi pani nu pani om tak loin be mek chu avamu a an ti tui ema wang chuan an lampana hruai te local po chu an lo mulo an riat meu chuan an bula lo thleng chop chil ngal chu ani deuh mai chuta a u te din na bula kebin kongkhar in hong deuh huwa watang chuan khuma meche pakhat oxygen le ventilator manga an enkol mek chu awa mu theya a u in alo mu vele chuan rang takin chumi te nu pa chu tongkamin atha a hruai te chu a that lo te zotin akalson puita vata doctor report le damdoi le khavel chu a u chuan a han endik saka engtin nge doctorina hilche a han ti te phota engwak ma soilo lekha hi i u lo entirla chuan i u nen kan lovin be chiang don nia atiringota hruai te chuan a han ti a doctor chu kawa mullo kange nang chu hoto mai ro ti in atha a hospital atanga ho chu kongsira phone se siam na dora chuan lut ngalin a phone chia chu a siam theile theilo te zotin a han entir vela uluk taka lo en sakin phone siam tu chuan a siam thei tur thule a siam mana poisa ngai za te rilin karle lama alam thei tur thu te chu alo ril dap dapa chumizan chuan rei tak amenga chhun lama a thian chhar thar ringot chu aril ruwa a om renga a phona sana han en chuan zanlai dar khat alo rito muthil tuma a han mut rem vel lai chuan a uru matang chuan trap thom ni om takhi a ria a hanin bengkanga uluk devin a han ngai thale a zoite a in nit fei thom chu a hrele a rang taka thovin a urum lam chu apana chutia thoma han nei ta ka chuan trap ripo chu a top le daya a u chu han kova a chan tak lova chuan a beng cheri mai maya ngain muthil chu atum le ta a reivak lova chuan amuhil zui maya tin amumanga chuan kimi chu mu in an lovin ngai zonga an kolei sa te chuan an lo om du na munnuam tak taka te kaldunin an lo hlim dun em hi aloni mumang mai ma ni se hun rei tak lovin zui to ang main anin poa ma se mumang zong mumang mayani zia tifia turin kiminena an khovel ton mangram chu atham ralle maya zinga han tho chu amu manga wang chuan a hlim ema ala hriat ngai mi alo meche pakhat chuan aril rule ngai tuana aluat ne hle ti a hriat theya kiman hriat ngai lo lanu zuna alo wai thei ti hla asak te chu a phone a play pa chuan war tak mai hian asak pui ve ruta chutianga azing thofu lutuk chu au chuan makati hle mama nang hi starry nei te hi anilo mo a han ti chuan hruai te po alai ve de waniang a sen up apa
bial nu te hi ilo nei ru zo kan ilo mo a u chuan ti le in an u nau chuan anin chai nui hor hora chuta hruai te chuan thutak fe hian kau bial nu hi kaneyem le ka riat thei china kala nei mi alo nge ka thei ngil zinga atel ve zok ati chuak phonga a u chu a han ngoi wanga nei ve e pakhat chu i nei ve to alom ma se inin then to a an ti chuan hruai te chuan riat chian chak takhian chu tunge ka thian te zinga hian atel ve em ka thei ngila wangin ain soi du lo mai em ni mo kau min hrilte aron ti zui chula ma se a u chuan boya tlem te a thili riat chua hi tha ani lova i man mo lu tu ke mo i ngai tuana i sen na sat pha do ne mo ani chuan i hrisel na tan a thalo theiani nangma i riat na te kha alo kir le hun ngak zokro engma ka hril theilo che ati tlatta ka chuan lungoi lo viau ma se a u chu anor lui du tabik lova chonei kham chuan phur tak mai hian ein siam le ta sau sawa a u bok chuan makti zet hian khongei kal le don tak ti in alo zota hruai te chuan kau bial nu hi nei taila apoi lo wang tiro isoi ka bial nu hluinen kha chuan kanin then to tho sia tia a han zo le ta ka chuan e nei ro hruai te po ilo la hruai ve ang chu mu ve po acha ko malom ma se thlang thiam la me che fel le fel lo te hi i hre rang ve e mang chu mo a han ti le chuan hruai te po anui suka alom khop mai kim kimi chuan alo du ve don nge don lo po ngai tua lem lo vin a hlim ve em ringot mai chu ani si a hruai te chuan ani le mo kau ka bial nu hlui chu a felem imi du zong ani em ti in a han zot le rama a u chuan thutak zet hian soisel bovani ti in alo chang sapa phur takin accident to na mun lampan chuan hruai te chu akal le a kimin akal fo thin thu a soi kha hre rengin a mu ngei a be sei tlatani awa mutangei boka anin kop ngei ngal em maya rei tak anin kom nu chuan an ho alo hun le ta an ho dona chuan kimi phone number chu adila alo pe ve mai boka chutiang chuan ni tin mai hian anin muta thina anin mulo chang po in phone atang chuan anin bereng boka anin mu thin na muna local thin tele motora rontlan pel thin tu te chuan lim taka anti ti le annui dun vel makti taka an lo en le vung thin chu hruai te chuan makalo ti let zok ema voi khat phei chu anom na chuan tleirol rual hi an lo kala thla tela in anin kom hlima achang chuan engemo hi anin hril rule ser thina hruai te omna lam chu kokin an lo hoi le rek thin chutia thla an han la kwal vel chuan hruai te chu kimi ne na thalak dun ati chak tariawa a phone chula chuakin an bul nai de upera lo om tleirol pakhat hna chuan kabial nu nen hian thlamin lo lak sak lok mai ta che a han ti chuan kimi mela chuan alom zia alang chuak thei hiala ma se zak om tak hian oi bial nu te han ti itiza thak e mai a han ti ve zaya chu tleirol chuan makti zet hian hruai te chu a ena ma se thil om zia hre thiam ni om tak hian ole kalo la nge ti in thla chu alak sak maya khuwa alo tlaya hozai an rele ta a an hona kong ain an lo wangin an horwal thei thin lova kimi chuan hruai te an thla tum po in adu ngai reng lo chuti lai chuan hruai te u remruati ngai thalo chuan arukin anaw chu a en thlata fo maya anaw dan chuan
angai ati thalo tol mai si abeidon ema wangin aruk chuan atap le ringot thina zan khat chu a thian ten hruai te chu an ron tlo hlol maya a phone an biak tlang thei to ngai lo thu soin a sim card chu recharge turin an ron sil boka kim kiminena anin bia ka tang khan tu midang ma akom to ngai lova a sim card chu a recharge lo awangin alo thidai to bok nen chutia an ron len ta ka chuan hlim takin anin kom le ta thova fela chuan ani eng chumo ichian te me upo theihil tir tu che chu a han ti fiam chuan hruai te chuan in chuang tak mai hian bial nuani thu chu a soi chuak ta a thian te chuan an lom pui kher mai ma se chuti lai chuan au rem ruati ero chu a hlim ve hau lo beidong le lungai tak hian anaw hlim taka ati ti chu alo thlir ve renga chuta abial nu ming an han zota a chan na wanga a thian te mela makti na lo lang chu hruai te chuan she om poin a om lo a melan mu cha ka wangin in ti thei takin kim kiminena an thalak chu a han entir ta a chuta zet zong a thian te mela chuan nui mel reng a om talo chutia an re thi apply chuan hruai te chuan ka phone ri ti le room lamatlan phei chu arwal ngala tu ma in phone ri an sheve silo chuta remruati chu an zinga ron phein engenge mo an soi khom ta a an ti lai reng po chuan room le lama hruai te phone be thom chu an she renga hruai te phone mangzo chu aron pheya thutak mel dewa lo en thap tu a u le a thian te chu makti le angai na shelo zeta lo en le tin enge a han ti he ho a u chuan boya tuna ibial nui soi kim kimikha ti in angoi le de uwang wang phota atakani lo aron ti chuak ta phong mai enge thil om zia hini ta ang thil ni dan engkim chu a u chuan a hril ta a idin mun hi a thalo tak zeta inun hlui kha ka soidu lo chan le I doktorin inhena engma a soidu lo chan hi a omasin ma se hetianga mi a ang maya I khosa hi ka mu thei to lo che ni I mo ka hrilang che I ria chak em kha I bial nu hlui ka soi kha a ming chu kim kimiani kim kiminen chuan baikin in accidenta I riat na te I lo pha ta ni tuna ani chu hospitala ni khoshelovin alam murenga in accident atang khan ala har chuak ve theilovani ka zep chan chu mo khaidin hun khan chanchin thalo adol zo lovani tuna hian idam lovasin zantin nangma awangin lungain kaindom kuna ihlim ti ka ria ma se ihlim nakha atakani silo ti in au chu achapa lung chetaka au chapa han mu chuan ruai te chu enge ngai tua ti po riat theilo hian ading khong tarenga chuta alu chu aron na tawak maya na ati ema wang chuan hospital kalpui mai chu tha anti a remruati chuan doctor bevatin aum dan tlang puite chu a han ril zunga kanau hian chian lo na anei donem ni tinge mi a ang maya a khosak tak tia lung chetaka azo chuan doctor chuan a love anun hluya a hlimna a ria chua zo to lo kha a thua kil khata ala om renga chung chu he chuak thei tak si lovin atak angin atong chho ze lani hi a riat na lo let tur in tham ve lani a hlau om ani love adam watang tia alo chanta ka chuan a u chu alom hle a khua avara damdoi in khuma chuan hruai te chu aron har chuak ta hlol mai abula a u amutna khumbo chunga lo mu hil chu a thlir renga chuta a khumbula phone chu a han lek ka nga
rei taka charge to lo wangin a battery lo chu alo thida I to hi alo ni a takrama chuan a cheng le ta engkim mai kha mumang ang ruai hian a ria a kim kiminena an hun mandun te kha aral ria ya anin komlai te an thudun na mun te kha angai tua kir po in ama chawin alo thu thina ni ti te chu a he chuaka ama le ama ain biak mol thina wangte ama chawpoa hlim taka anui thina wangte boruak mai kabial nuani hi tia thalak pui alo tumdan te chu a he chuak fai ta vek mai ma se angai tuana mai ni tur chuan a phal theimol lovani chuta engemo hria chua zok aneita manmo takin athova hospital chu achua san ta ngala phone siam na dor kota chuan a handing wanga a phone hluya khan engkim a riat du chu a om vek ringin be seina sang taknen a phone chu avala chuak ta a khatia kimi boi pui renga huna manta ka khan anun hlui riat chuale tumna reng aril ruwa a om thei to lova kimia khan alung oi em ringot mayani a phone hlui chu endikan tum viawa ma se a phone lokna password a he thei tlatlo angai tuangial point a he thei silo a han risk wal vel thina ma se adik thei chuanglo beidong takin a hota a chumizan chuan alu chu na atm ema mutpo amuhil thei meulova a uin na chok na chak taka achiu nu zanlai pela chuan amuhil ve thei ta chawa amu manga kiminen chuan in thlalelle in mangai ton tak mai hian munnuam dewa an lo leng duna engenge mo soin an hlim dun kher mai chutia hlim tak maya anom dun lai chuan thok le khata boruak chu aronin thak ta thut mai ruaite chuan anung lama motor chik tuar thom le engemo rideu rum a han riat chuan rang takin ale hoya 407 truck konglaya ding lua le abula bike part ke them let rem rum a murual chuan alu chu aron hit chok hian a ria a chuta mi pui ron tlan khom te chuan accident a thleng ti in an rak chul hloma mi pui phusanuai kara chuan ruaite chuan ama ngei mai alu atanga thisen chuak zoi chunga mulhlom reng chu avain muta hlauna in aron mana chuta a hlauna ti zual turin apia loka chuan kimi ngei mai chu thisena bual kha vek hian awa mulea aphuchiang kher mai a han hoilet le chuan lungche taka kimi lo trap chu a hmua makti le rilhai takin a en topa chuta kimi chuan keichu kalbo mai tur kania ma se theihil ni kher ka du lowasin alo tingui niaya zinga han tho chuan makti takin amu mangchu a han ngai tua leta engenge mochu angai tua na chuan aron lang zut mai alu bok chu aron na le tawaka a han dom wanga tlema azia de nu chuan a khumbul do kana a phone hlui chu azuk mua a ende wanga chuta mak tak mai le atum mi alovin a phone han lek kang chu a password ta chuta love kim ti in alodik chi amai bok makatilutuk chuan a u chu a han ko waka a uin ruaite chungchang thilom zia a riat nu chuan makati in alom hlea ti chuan a phone chu a han check kuala a gallery a hong chi a chu a thin phu aron ranga kimi thalak le ama nena an thalak dun na te chu alo om thlatuar mai ngoi rengin a u chuan aron kuwa ngal thopa ruaite chu kimi ti in a han phun sepa ti chuan atum ngial poa a riat chua zolo
a accident na mun avatlo thin chan ngei mai po chu a he chuak ta vek mai birthday lomna kaltur anni a kim le ruai te chu ruai te bike thar vi thi chuan anin phur chuaka kimin tlan muang tura ti chu ruai te rol thar harwang tak chuan a bike thar lomna na abial nu chak taka han right pui acha ka wang chuan enga ma ngai lovin atlan chak zual sau kha ani a kha an accident na mun kongkual laya tak khan trak nen anin tok thuta a break man lo apoi turang chu apoi zota ani a helmet ke dar nuai le a bike part let rem room zinga chuan a mangai em kimi taksa chu nun na nei to lo ti riat zet hian alo let ve nga ta thoa vapan maya tum chu a tho thei ta reng lo mai ti chuan a thim tariai riaya ni kho helovin a zui ve ta khania ruaitean a chunga thil thleng a han ngai tualet chuan she omati in aril ru ana ema a un hena chuan khoyange kimi bula chuan min ruairo mo ka u khongai takin ati chuan a u chuan a thona hospital lam chu apan puita a hospital chu an thlenga amma a in check up tura akalnia a u le nupate an lovin biak na kebin kongkabula chuan an u naw chuan an ding dun taran mai a u chuan kongkhar chu a han honga ruaite chuan chiang tak main a mangai em kimi chu a mule ta a mel poisoilo zet le a taksa cher tak hospital khuma engma shelovalo mu a han mu meu chuan a in sum theitalo an hun mandun thin tele an hlim dun lai te chu amit thla aron lang ta zuta amutna khum kianga chuan thu in akun niama kimi kut zukvon pa chuan o boite engtin nge mo kalo thei hil thei zok cheni min ngai dam ro o keima awanga hetia ngai tamai hi mu avan she ngai em ente ka he chuak to chesin khongain lo har to ta che min hau tur tal pon lo har le ro ti in atap chuak ta homa kiminu le pa te poin an mit tui suk pa in ngoi rengin an lo thlir ve a chumi zan chuan kimikal san chu a hre ema wang chuan ruai te chuan ari apuita a kimi mutna khumbula chuan thu in akut von sak reng chung chuan alo mutlu sek ni turani tue mo hian asam alo chul sak hewa wang chuan a har zoka a han hoi chuak chu damdoi in khuma kimi nui sang chunga lo thu chu a mu a alom lutuk chuan han kwa pa in ilo har le ta mo kawan lom takem boite ti in abianga chuan lom na mitui alo luang chuaka kimi chuan ruaite kalo nga kreng thin chesin kangai lutuk chea ilo kal har boxi kabeidong chep to sin ti hi chuan lung oi takina kakal ve thei to ang min thei hil to su o ka mangai che ati sepa chutia kimin ati zo chuan ruaite chu amu mangrama tang chuan aron har chuak hlola abulvela nurse le doctor te lo buai deu nuai le kimi taksa votler mai puan vara an khu tak chi amu chuan engma rilfia chop ngai lovina a hethiam ngala ammangai ber kimi chu achan hlenta ani